Aw East Zote channel ah ka lo lawm leh vek chu a. Nine Mizoram Legislative Assembly Session chu tunlai hian neih mek a nih kha. Tunah hian Pu Lalnghing Hmar Pu Tetea Department chan sum hman tur te pass fel a ni a. A department hran chan hrang hrang Sport and Youth Services te, tin Excise te leh Tourism a pawimawh hlawm khawp mai a. Sport ah hianin hei sorkar hmasa ah khanin infrastructure lamah hmasawnna lian tak kan nei a, phul lem te Minister chak tak mai Pu Robert Romawi Roy te hmalakna ah khan phul lem tam tak Mizoram in kan nei a, thil lawmawm tak a ni. Chutih rualin manpower lamah sport person lamah hianin hmasawnna kan nei chau rau viau thung a ni a, Olympic ah pawh lang pha mang ngai lo India chutah National Games ah pawh a mawng phah 26 27 na ang te ho ve chang chang thin. Mizoram hi sport discipline hrang hrangah hian kan hniam viau mai a ni. Sport infrastructure, football ah te a bik takin kan han nei tha chho viau na chung hianin sport mi te hmasawnna tur hi chu kawng a la thui viau mai. Heng anih vang hian infrastructure lamah hian tun sorkar hi kal nat vak an tum lo, amaherawhchu tih loh tawp erawh an tum lo va. An thil tum ber zawka chu a sport lam khawihtu, sport person te tih hmasawna discipline hrang hrang te pawh India rama inchher chhuak thei tur leh India rama hming lang thei turin tunah hian hmachhawp hrang hrang an kalpui mek a, heng a thusawi te pawh hi ngaihnawm khawp mai. Tunlai hianin Mizoram khaw hrang hrangah coach te rawih thei turin chhawp chhuah chho an ni ta mek a, hetah hian PP maw PPP maw tin an kalpui dawn a, kalman leh ei leh in te Khawmi ten a coach ruaitu ten an tum veng a, a coach hlawh kha ni khatah cheng sang khat sorkar ramin an tung thung ang a, an tum thung ang a. Chutiang chuanin heng kalpui hi a grass root tak meuh a ni a, thingtlang mipui tam takin kan hmang tangkai turah te pawh han ngai ta ila. Sport lam ti thei tam tak hi thingtlang lamah hian an awm ngei dawn a, chung zawn chhuah nan te pawh chuanin thil tha tak a ni ngei ang. Chutih lai chuan heng tourism lamah hianin hmasawnna thar kan hmu mek a ni a, rel a rawn luh tak hnu hianin khualzin kan pung thut a ni ber mai. Tunlai tak hi chuanin kan hma hun, kan hma chhawp hi a eng viau ni te pawn a lang a, infrastructure lamah Congress hun laiin ropeway leh skywalk te eiru ho vangin kan lo chan tawh a, Mizoram ah Mizo thalai te rilru na a la dam hleih thei lo va ni. Chuti chung chung chuan hei infrastructure ropui tak tak nei lo mai la kan ram mawina hrim hrim hi khualzin te hmuh chak leh rawn tlawh chhan te pawh a ni. Chutah chuanin inzirna tur tam tak te pawh kan nei awm e, khual chhawn kawngah te Kan lo dawnsawn dan kawngah te pawh tun aia mumal zawka inkaihhruaina leh inzirtirna te pawh hi neih sauh sauh pawh hi thil tul tak a ni awm e. Chutih lai chuanin ram chhung ram pawn khual zin hip tura Minister ho a hma an lakna hi ngaihnawm khawp mai a, hemi chungchangah hian Pu Tete hian eng eng emaw a sawi a, a ngaihnawm viau mai. Tin Lesde lamah hianin hmalakna puitham tak tak kalpui a ni a. Mizoram thalai ram danga hnathawka thawn chhuah tam tak an awm thu te pawh ngaihthlak a ni a. Japan ramah ringawt pawh Mizo nula tlangval thahnem tak tun sorkar hnu hian tun sorkar thar ina sorkarna an chelh hnu hianin thawn chhuah an ni. Tin Lesde hmalakna hrang hrang te pawh a sawi a, hengte pawh hi mipui tana tangkai tak tak chhawrna awm tak tak te pawh a ni e. Hmun takin kan ngaithla ang a, kan ngaihthlak zawh comment section lamah khan kan ngaihdan te huai takin kan tar lang ve leh vek dawn nia. U Speaker ka lawm e. Heti zat hi ka kenga chah tha khawp mai a, kan department enkawlah hian a budget ang zawngin pawisa tam lutuk lo amaherawhchu a sawi tur lam hi tam ve thung a, chuvang chuanin kan sawi rei lo lutuk lo maithei a ni. Hei kan thusawi te zawhna te leh an hriat duh te kha a thei ang ang han riak kan tum dawn a. Chu chuan i minute sawm, 20 bawr vel la ta se department pakhat ah minute 10 zel a lak pawn darkar khat a nih ngai dawn a. Chuvang chuan darkar khat ka pel atangin kan chhiar tan mai dawn nia. Pu Speaker, hei politics ah chuanin rorelna nia mi tur ang deuh mahni chanchin sawi hi ni deuh a. Chuvang chuanin kan chanchin hi kan sawi chho dawn a, kan thil tih te a ngaihthlak dan te pawh kan lo thiam ang a. Pakhatna chuan Pu Arum Hmingliana Thorang bialtu zahawm takin a rawn sawi ah khan zu bil atang bawkin an tan leh a, kan bil pass kha chutiang lam hawi chu ni reng reng lo a. Wine leh beer zawrh phalna kha a ni mai a, anmahni lo pass tawh kha a ni nghe nghe a. Pawh ni se, zu chhia engzat nge tih ah kha 2025 26 ah kha hian 55,000 singriat 5000 kan dawng tawh. Hei Army Act 1915 hnuaiah hianin Mizorama Army kan tih hote, Paramilitary Force tih te, hei CRPF, BSF hote hianin a zun lak luhna leh an hralhna atang hian chhi an pe ve thin a, chu chu nia. Hei a tam kum phei chu Sanghnih 19 20 te khanin Vaibel che hnih nuai 72 daih a nia. Tunlai chuanin kan hmu tem zawk mah mah a, Sanghnih 20 leh kha lam kha chu duh tawk mai ang. Tichuan thil tha deuh mai a rawn sawi chu SYS ah hian tuina ringawt kan kal lutuk em a ti a, Olympic Vision 2036 te hi kan nei em tih kha helai kan member thenkhat te sawi khanin a chhang pah tho in kan ring a, Reiek Rifle Shooting Range chungchangah khanin indawrna te pawh a lo kal tawh a, kan hriat hma thil a nih avangin kan sawi vek thei lo a, an demand ang zat sum leh pai pek mai tur te nei lo avangin indawrna kha a la hlawhtling lo niin chhanna min rawn pe a ni. Pu Speaker, Pu Rohminga khanin Leslie chungchang inhrilhfiahna zau zawk chungchang te suma tam thu te kha mi a sawi kha nakinah a khaikhawmna ka rawn sawi mai dawn a, a bikin Labour Welfare Board chungchang kha a ni a. Tourism Village a sawi kha chu kan sawi chiang tawhin ka hria tirah khanin Pu Speaker, bial tinah khaw pakhat theuh kan thlang thei kan ti a, chu chu kan Adopted Tourist Village kha a ni a, chungah te chuanin homestay han dah vek kan tum a. Amaherawh chu homestay dah remchan lohna khua te thlang kan awm bawk avangin in duh chuan a inthlak thei ang tiin a khua kha duhthlanna siam fel hnuah min rawn hriattir mai dawn nia. Pu JJ Lalpek Hlu a sawi kha Olympic Dream chungchang a sawi a kha tuna Empowering Mizoram Sports kan ti ban a kaihhnuai ami hi a ni a, nakin ami tur pawh kan chhang hal mai anga a dang kho khanin an sawi deuh nual a, Vaibel chhehnih leh nuai 50 dah a ni a, kan hmang tangkai chho hle mai tunah hian training kalpui tawh a ni a, khua kha kan chhiar thla den den a, Opposition bial lam hi an bengvar zawk maiin ka hria. In khua, in in hnuaia mite khanin an thlang deuh char char tawh a ni. Tichuan pawisa hi an indaih dawn lo hlein kan hria rei lo te kan han kalpui tan a, online a dil vek a ni a kan ti darh tawh a. Tah chuan kan han dil leh a, Vaibel chhehnih leh nuai 50 bawk hi tunah hian a inchiah mek a, kan hmuh ngei pawh kan beisei a. Bana kai atangin sports lampanga Olympic dream nakinah kan sawi fiah dawn a nia, chu chu kalpui kan tum a ni. Pu JJN Darzoah hian kan ti ve thei angem? Tourism lam thil a ti a, Darzo ho hianin an khua lo tih than tak a han ti lar chak chak em em mai te pawh kan nei a, sum awm dan a zirin kan ngaihtuah chho dawn a nia. Pu Ramthanmawia East Tuipui bial khanin a thil hrang hrang a sawi a, kan project muan chhan te engvang nge tih te kha a zawhna kha a nei nual a, then te kha chu April ah in rawn ti leh dawn nia tih thu leh hla kan neih sa te I khulam atanga kan dawn sa te pawh awm a, engpawh ni se i a ziakin khami bika kha Pu Ramthanmawia'n kan project muan chhan a tih ho a kha kan pe dawn a nia. Ani hi a cool deuh dap reng a, tun tum chu a tang ulh deuhin ka hria Pu Speaker, mi hi a hau deuh reng mai a, inhmeh lo khawpin ka hria. Pu Ruata khanin sawhthing tih bawr velah khan khi lam khi a sawina deuh niin ka hria, chuvang nge ni a min hau deuh reng mai tunlai chu. A dawn leh ah Pu Lalramliana Papuia Lunglei South bialtu zahawm takina a thil sawi pakhat kha rilru a lo lang a. A ruihhlo ti lo ruihhlo mantu tih a kha. Mahni khanin Nilaini a ni time kha Holi khan i khilaiah kan han kal a, CTI Sesawngah Excise Department a Passing Out Parade kan han hmanpui a, chutan chuan Pu Lalmuanpuia Punte Adviser to Chief Minister hianin thu a sawi a, minute hnih pawh sawi ting lo mai thei. Chuta sawi chu Excise a mi taka dan ang thlapin duhsakna tel loin ruling party in ni leh ni lo lam pawh ngaihtuah loin a tha tha kan lak in ni a, Chuvangin tha takin thawk ang che u ka lawm e, a ti a. Chu chuanin a fun kim hlein ka hria. E, chutah pawh chuan kan sawi a ni, kan do lamah kan tang thei lo kan ti a. Pu Speaker zep thu a cheng lo. A lu lamah hi chuan kan tha viau a, keimah tel loin Excise Department a ka thawhpui te, e, ruihhlo ah pawh an fihlim tha tang thawk khat a. Amaherawh chu tlem a, zu bula han khawsa ta reng chu ven ngai deuh, puih ngai deuh hi chu kan nei. Kha kha zep thu a cheng lo va, pawh ni se kan infuih ve reng a ni. Turf ground kha a dil belh chiah lo a, a dil belh thawi thuak a, volleyball court kha chiang deuh a dil belh chu nia, volleyball court chinah khan Pu Papuia kha kan han commit ang a, a dawt leh kha chu ngaihtuah tha tak an la ti ang a, a sumawm dan zelin a dawt leh ah chuan Pu Ti Lalhlimpuia zawn a, a thusawiah khanin Sazaikawn basketball court a tih chungchangah kha Sazaikawnah indoor stadium a hun lai Mizorama indoor stadium tha ber pawl Congress sorkar lai khan an lo sa zo va, tichuan hman chhunzawm loin a awm a, a tla bal a. I tawng mawi lo ni lo se ruihhlo ngai tawmna te a lo ni a, a ruk thei zawng zawng an ru zo a, a chung rang va tla tan a, tichuan an lo leng a, basketball lam te leh amah mla ngei pawh lo kal a, a thawm that thei dan a awm em, siam that thei dan a awm em tiin chu chu kan thei tawkin kan siam tha, tunah chuan hman theiin kan peih a, Lunglei District Basketball Association ten an enkawl tawh a, chu chu a rawn sawi lan a kha a ni a, Hau ruanga hockey field chungchanga kha chu PMJVK hnuaiah Pu Papuia Bial Salem Veng Lungleiah dah tur a tih a ni a, amaherawh chu a hmun an han lai a, a leng ta lo a tih ngaihna a awm lo a. A hmaa a free land nia an ngaihah te khanin LSC khan lo neih thluah avangin sawn kan dil a, hei hi Ministry of Minority Affairs lamah kan thawn mek a, an phal a nih chuan a rang lamin Hauruangah hian sawn phei pawh kan duh em em a ni. Last day a Welfare Board sum nei zat chungchang te kha a zawt a nakinah kan sawi fiah ang a. Doctor KB chhuah siaha bialtu ina a thil sawi hi a ngaihnawm khup mai a, a dotu aiin a zuartu lam hian hmanrua an nei tha a tih te hi a nih pawh a ni tawh hial mai thei a, ruihhlo chungchangah tan lak tlan a ngai hle a ni. Nichinah khan ka chhang tawh a, bana kaih hnuaiah Vision Olympic neiin kan kalpui a, chu chu Speaker a rei loh nan khami bik kha kan sawi fiah nghal law law ang a, kan kalpui danah chuan Empowering Mizoram Sports hi discipline pariat kan kalpui dawn a, Mizo ina kan lawm ni lo, India ina Olympic medal a hnaihna ber leh Olympic a kan tel thei remchanna ber, Mizo te pawh kan thatna si, India pawh a zia awm ve viau na sport kan thlang a ni. Football te kan thlang lo a, popular sport, hockey te kan thlang, ka ti palh, volleyball te kan thlang lo a, basketball te a chhan chu India khan Olympic ah beisei a nei lo a ni. 2026 Olympic a lo thleng anga India in a thleng thei tak tak a nih chuan Olympian pakhat mah kan produce loh chuan kan zak dawn Pu Speaker. Heti zat sports infra kan inseng a, heti zat hi sports ah kan sawi ve a, amaherawhchu Olympian medal pawh kan la sawi ngam lo a nia Pu Speaker. Pakhat tal India ram atang phei chuan Pu Si Lalremsanga leh nula Lalremsiami hmar chiah hi Olympic khel phak kan la nei a, chu chu sports a kan dinhmun a ni. Discipline thenkhat a kan san avang hian mi tam takin sport a sang viau angin kan insawi a, a dik chiah lo a Pu Speaker. Sports Minister sawi lo tur pawh ni mai thei a, chuvang chuan training a pawimawh a ni, talent identification a pawimawh a ni, a bul thut atangin a ni tiin tan kan la ta a. Thenkhat chuanin a langsar nghal bawk si lo a, inmuang in chuti kha ti min ti amaherawhchu Pu Speaker, Mizo infiami pakhat tal, Pahnih pawh kan sawi ngam lo, pakhat tal Olympic ah kan tel ve anih chuan kan dream hi a hlawhtling ah ka ngai ang a, medal pawh ka sawi ngam chuang lo a ni. Chu chu kan dinhmun dik tak hi a ni a, chuvangin sports hi chu a rul ang deuh a, sawi a ngaihchang te hi a awm in ka hria. Chungah chuan discipline pariat thlan a ni a, chungte chu archery, boxing a ni a, badminton a ni a, chuanin taekwondo, hockey, weight lifting, wrestling, judo te an ni a. Tichuan, chungte chu Empowering Mizoram Sports hnuaiah hian coaching a dil theih ta a ni. Tah chuan dil man engmah a awm lo a, amaherawh chu Sorkar in a tih vek a tha kan ti lo a, PPP mode in sorkar leh khawtlang kan tangkawp ang kan ti a, khawtlang in kan coach te tan an kal man leh an ei man an tum ve ang kan ti a ni. A ni lo chuan sorkar pek vek a nih chuan coach te an inthlah dah ang a, tichuan coach te chu thingtlang ah an va kal ang a, chutah chuan Pu Speaker an va thlen chuan ni 15 training turin kan ti a, 45 hours of coaching, zing lamah darkar khat tlai lamah darkar hnih. Tichuan chung coach te chuanin ni khatah cheng sang khat an hlawh dawn a ni. Chu chu employment a generate bawk a, coach te banah kan kai bawk a ni. Tichuan tunah hian discipline thlan bik pariat hnuai atang hianin training pawh an nei tawh a, nichina kan member ten an sawi ang khan hei bakah hian kan coach kan elite coach te tan Nippon Sports Science University atangin he mite hianin Olympic hnuhnung berah khanin gold medalist panga an nei a ni. Japan ah Tokyo atangin India in gold medal bial kan nei laiin chutah an professor tha chu kan chah lut a, Professor Ito in December thla khan kan elite coach te training a rawn pe tawh a. Coach education ah leh talent identification leh grassroots training ah kan han invest phawt ang a, chu chuan rah tha a chhuah thei kan beisei a. A nih loh chuan Pu Speaker kan tih dan ngai reng a kan tih chuan result pawh a ngai reng dawn. Kan kalna kawng ngai reng kan zawh chuan kan thlenna a ngai reng dawn a. Chuvangin sports ah bung thang thar i kai ang kan ti a, mipui kut benna chi, Ih, punkhawmna chi leh eng emaw han lawm chiam chi kha a ni lo a, kan tuan chu a muang deuh mai thei a. Amaherawh chu kan kal dan kan thlak loh chuan National Games ah Pu Speaker a hnuhnung pahnih pathum kha en ila India ramah Olympic a gold medal pakhat pawh la awm lohna ramah National Games ah 27 na te 28 na te kan ni a, a zahthlak em em a ni kan dinhmun a tha lo. Chumi siam tha tum chuan hma kan la a, chuvang chuanin he Empowering Mizoram Sports hi ah Pu Speaker sawi rei ka chak hle mai amaherawh chu ka duh tawk dawn anga hemi bik ah i khua zawng zawng in rawn dil rawh se. Ka zia danah chuan thingtlang thleng phak a ni hei hi. Thingtlang tan Pu JJ-an a sawi zo tawh. Aizawl a lo kal pawh harsa a chuvangin an khuah kan coach tha te an kal dawn. A a dil theihna apps a awm vek a, phone number kan dah vek a, Pu Speaker app tu pawh kan thliar lo, Mizoram a nih chuan an kal mai ang. Chuvang chuanin chutiang tur chuan pawisa dah a ni a, tunah hian min pek belh leh dawn a kan dil belh leh mek a ni. Tichuanin ka duh tawk ang e, khami bikah kha chuanin Pu Beichua kan react na kha a ni a. Tourism sector ah khanin duain pawisa la tlem deuh e a rawn tih pawh kha a dik a. Amaherawh chu Union budget ah pawh hianin 0.05% chiah hi tourism hian a chang a, keini ah hian 0.07% a ni a, Union budget ai chuan kan chang u hret a ni. Pawh ni se Puan Chakma sawi tourist village kha kalpui zel kan tum a, nichina kan puan pawh kha chung zinga mi chu a ni. Tichuan a dawt leh chuan Doctor Lorraine Lalpekliana sawi Lawngtlai East bial tuina Lawngtlaia ruihhlo a sawi a kha nge Lawngtlai hi kan tih chak a ngai khawp mai YLA te an tang em em a, a Excise Department lam kan indaih tawk lo a, indaih loh sawi hi kan phal lo a nia, keini Department ah chuan amaherawh chu a nihna tak a ni a. Tichuan, LADC hnena kan inhlanna Residential School khami Lawngtlai ami kha a thil hrang hrang a awm a, LADC ah kan hlan vek a. Pakhatna chuan pahnihna chuan chawlaia Lawngtlai District Football Association ina leh CYLA ina an hman duh hunah a man chawi lo an hman theihna tur dan kan ziak tel a. Tin, Lawngtlai District Football Association te, Badminton a telin ka hria, Volleyball Association te leh eng emaw ho ina office an nei ve theihna tur kha kan inremna kan ziak tel a. A bak chu a hman dan, a inhlanchhawn dan chungchang te a ni a, chhiar vek tawh lo mai ang hun kan nei lo avangin. Tichuan, a rawn vei, Doctor Lorraine a rawn vei, keini pawhin a kan vei chu sawlaia Lungmawi, Castle of Beino chu a ni a, Meilawng tih te pawh a ni a. Saski atang khan kan Chief Minister ruahmanna in a panna tur pawh Lawngtlai District lam atanga panna tura hi sum dah a ni a kawng siamna turin. Tin, Phawngpui tlang te pawh min rawn enpui se a ti a, tun tha lah hian kan en hman angem ka hre lo a. Kan hman lo a nih pawhin kumin chungin Beino leh Phawngpui hi Pathian zara kan dam a nih chuan rawn en ngei kan tum dawn a nia a hmunah tih hi kan sawi chiang nghal duh bawk a ni. Chuanin Pu Speaker, Pu Lalrinsanga Ralte Serlui khanin Zofa Olympic a hma pawn a zawt tawh a, a vei khawp mai a, SDRP a indah si a tia tha khawp mai a tih theih atana duhthusam a ni. Amaherawhchu Zofa Olympic ai mai Hringfa Olympic kha kan vision chu ni ta zawk a tunah rih chuan Sangni 36 Mihring zawng zawngin a kan ni tel kan duhna kha khalam kha kan hawi ta si a, Zofa Olympic pawh hun leh sum te awm chuan tih loh tur phei chu kan la rel lo amaherawh chu tuna kan hawi lam chu Olympic pangngai zawka kha a la ni hrih a, pawh ni se i min rawn point out saka kha lawmawm hrim hrim a ni. Tichuan Serlui tourist potential nei that zia a sawi a, a lawmawm a, i kan hria a, vawihnih lai kan chai tawh a, amaherawh chu sawi chhuah vek atana tha lo zawk te pawh a awm deuh a, zawhna awm si anga ti nge tih kha a hlauhawm a. Tourist a ka ti palh. Forest clearance ah engemaw fel tawk lo a awm avangin development thil engemaw tih dawnin khulai khuanin harsatna a awm thei palh ange tih avangin tlemin an lo kal tan deuh thin a ni a. A clearance leh thil dang kha kan nei fel a nih chuan potential a nei tha a ni khulai hmun khu chuanin a hralh theiin kan ring a. I vawi hnih lai a screen lian a enin Tourism Department in uluk deuhin kan lo en tawh a, i khulai khu chu a itawm khawp mai. A dawt leh a Lieutenant Colonel Lalhmingthanga Champhai South bialtu sawi. Pu Speaker, NCC Group Headquarters chungchang bik a chauh kha kan react ang a. NCC Group Headquarters kan nei hi kan lawm hle mai a, a awl lo a ni. A chhan chu a civil staff a hi sorkar, state sorkar tum tur a ni a. Tah chuan NCC hotuten kan Chief Minister an bia a ni. Hei an thil rawn ken hi tha riau mai a, pawisa kan nei si lo a, tha in ti em kan ti hram dawn em ni a ti a. Keini lam pawn tih hram kan duh a ti chuan a staff hlawh tur te, Finance lam leh Sports Department lam nen Education pawn telin ka hria siamin min ko khawm a. Meeting chhawng kan neih chuan a buaithlak a ti aw DPNR pawn tel bawk a. Vawiinah hian i final teh ngu tiin office ah min ko khawm a tichuan hei hi kan sual thlu ta a ni. Pu Speaker, NCC Group Headquarters kan nih ve ta mai hi a lawmawm hle mai a, a sum sen belh tur awm mahse a hlawkna hi kan Mizo thalai ten an tuar dawn a, an tuar ka ti palh, an an chhawr dawn a. Tichuan Brigadier in thut chilin tunah hian January ni 30 khan hawn a ni ta a, NCC Group Headquarters nei state kan lo ni ve ta a. Hei keini tan chuan achievement lawmawm tak a ni. A dawn leh chuan Pi Pi Prova Chakma West Tuipui bialtuina a sawi kha khelmual chungchang a ni a, khelmual chu kan pe ang tih kha kan tiamna a ni a. Pu Speaker, thil hi ka tiam ngai lo tluk a nia kei chuan kan tiam chu tih hlawhtlin ka duh a, ih kan pe ang a, amaherawhchu chu artificial turf a kan tiam lem lo a, khelmual chu kan pe ang, kan town chhungin kan pe ang tih kha chu kan kan assurance kan pe nawn leh duh a. Incentive cash award kha ngatinge va awm lo ve tih kha incentive cash award hi kumina mi hian nakum an dawng ang, kuminah hian nikuma miin an dawng ang. Chuti zel chuan a kal chho dawn a ni. Chu chu ni ta che Welfare Board Awareness Campaign kha a sawi a, nakinah ka sawi hual a nia, nakinah ka rawn react mai anga a tha awm e. Welfare Board hian Awareness Campaign a mamawh kan tih mek a nia, kan la ti tawk lo a kan ti zel bawk anga. Pu Speaker sawi nghal lo lo ang theihnghilh a hlauhawm a, engvang nge last day in in awm lohna tur ni awm tak takin sponsor a chang leh inkhel a chang leh event lian tham te eng eng emaw kan tih chuan mi in Welfare Board a kan hamthatna neih te hi hria se kan duh a ni. Pu Speaker, mi Indian citizen maw kum 60 hnuai lam chu chuanin kum khat a ni 90 inhlawh theih chin chu Mizoram Building and Other Construction Worker Welfare Board hnuaiah hian an inziak lut thei a ni. Tichuan chu mite chuan hamthatna thahnem tak an nei nakinah kan la sawi ang a, chu chu kan hre si lo laia hi a ni a. Kan hriat theih nan tan entir nan Pu Speaker, Coca-Cola-i khawvela thil inchhiah chuan a lar ber a, an la in advertise reng chhan chu mi an tui a hal apiangin hre chhuak nghal sen duh a ni. Nike leh Adidas an lar em em tawh, an la in advertise reng chhan chu mi in thawmhnawn duh chuan hre chhuak nghal sen duh a ni. Chuvang chuan TV ah te, YouTube ah te, event hrang hrangah kan la ti zel dawn a, he multimedia campaign na atan hian sum pawh thahnem tak kan dah. Hemi hmang event hrang hrang te kan rawn la sponsor dawn chauh. Tuna kan inti lar fe emaw kan tih chung pawh hian min min la hriat lo a, chuvang chuan Pi Provide sawi awareness campaign hi lian taka tih zel kan tum dawn a. Mi zawng zawngin loh theih loh a an hriat nan an inzia luh duh leh duh lo chu an thu aniang a, hriat erawh chu an right a ni. Hriat tir hi kan kan mawhphurhna a ni bawk a ni. Chu chu department pawhin a kan tum a ni a, board pawhin kan tum a ni. A dawt leh chuan Pu Lalchhuanthanga Aizawl South 2 khanin ITI tih changtlun chungchang Pu Speaker Pu Chuana hi kan fak ange. I ITI khu a vei tak tak a ni. I a mawi ah mai ni lo. Vawi tam tak min sawipui tawh Aquatic Centre nen khawn a bial chhung hi a vei em em mai a. Kan ti changtlung mek. ITI ah crore 25 in a building kan sa a, a chhehvel tih changtlunna a chhunga kan thuam chakna zawng zawng hi sawisel a ni lo hun kan nei chu nakinah kan sawi ang a. Aquatic Complex pawh sports ah pawisa awm mai lo mahse hmun dang atangin a remchan dan kan siam rem a, kan develop dawn tih chin erawh chu assurance kan pe ang e. Pu Speaker, Pu Robert Romawi Hachhek bialtu ina an sawi kha chu ni chinah khanin ni an sawi tawh a, hemi inkhelai league club kan tih thin kha Indian Football League tia thlak a ni tawh a, tah chuan Bana Kai atangin Aizawl Football Club leh Chanmari Football Club te nuai 25 sorkarin registration fee an pek a ngai a, a hau tak em em a, an zin vei vana travel subsidy awm thin a awm ta lo a, a hau tak a. Chutih rual chuan Mizo thalai te eizawnna siamtu an nih bawk avangin chhungkaw tam tak ei bel a nih avangin Finance Minister, Chief Minister kan sawipui a, e a tha lawm chungte chu kan tih tur a ni chu tiin min pe a, a chungah kan lawm tak zet a ni. Tichuan, Pu Speaker kan sawi tel duh laia chu a thil rawn sawiah khanin hemi Indian Football League hi tunah hian All India Football Federation ah hian League Committee hian Chairman ka la ni nghe nghe keimah hi. Amaherawh chu kan thil dang avang hian ka active thei ta chiah lo a. Tunah hian kuminah hianin tun season ah hian Mizo thalai te hi an tam ber in ka ring a. Nikumah pawh a tam ber. ISL ah khan kan tam ber lo nangin an khelh zat minute ah chuan kan tam ber a, a khelmual chhunga lut tak takah chuan kan tam ber tihna a ni a. Kumin chu I League leh ISL ah hian India ramah I League han tih leh Indian Football League ah hian player kan thawn hem berin kan ring a, chhungkaw tam tak ei bel a ni. Tichuan Pu Speaker kan sawi duh lai chu kha zana inkhelh theihna thuam luaia mual chungchang kha an sawi a, a sawi ngun tak khawp mai. Session vawi thum kan nei a, vawi thum sawi na a ni tawhin ka hria. He thil hi a tak takah chuan Saski hnuaia mi a ni a, Administrative approval A nuai 160 a awm a, amaherawhchu expenditure sang chuan nuai 457 chiah kan hmuh tak avangin a then heta tih a then heta tih khan a eng tluan tling thei dawn lo a, cham Lunglei lamah chuan infra kan din hnem tawh alawm, Champhai lamah i ti phawt ang kan ti a, Champhaia changkut field kan chhi eng hmasa a, tichuan hemi tan hian PMJVK a project kan dil a, SLEC pawhin min approve tawh a, khu lama kan nawr tlang theih hun hunah Thuam Luaia mual pawh hi ti en ve kan thum dawn a, zana inkhelh hian hun a heh lo a tih bakah khanin i A ground sem zaina a ni a, hemi eng nge ni broadcast quality an tih TV a chhuah leh tur hi chuanin a hau tak em em mai a, a senso a sang a, amaherawhchu chutiang ni lo, hemi training purpose atan hian light man to lutuk lo a tih hi an lo uar tawh a, main stadium ah lo chuan chungte pawh chu Pu Speaker in produce ve kan han tum anga, a hmasa ber atan a Joint YMA field Kulai Vaivakawnah khuan tunah hian a light man to pui ni lo a kha grass kan phah rual a han tih chin te pawh kan han tum a, a hlawhtlin chuan hmun dangah te pawh kan la ti ve ang chu. Tichuan. Nula Beryl Vanneisang Aizawl South 3 bialtu kha a ni. Nestle khu chanchin kha rawn sawi a, lawmawm khawp mai Pu Speaker nakinah ka rawn sawi zau ang. Tichuan, Rahbi chhertu tih te, eizawnna kailawn tih te ka a sawi a, tourism chungchang ka thiam takin a sawi a, amah hian a pawm dawn nge ka hre lo a, mla zahawm tak a ni tawh a, a tourism ambassador ah hian min tan sak sela kan duh nghal mai a, hetiang kan sawm nghal nangmah kal tangin Pu Speaker. A chhan chu Mizoramah tourist kan ngah tawlh tawlh a, He ani hi sawmkhawm tu ah hian min tan sak se kan duh khawp mai. Pu JJ pawh hi tun hmain a lo tang tawh thin a nia. Dawt leh chuan Pu K Laldawng Lian a tui rial bial tu ina a sawi a kha ei ruihhlo man loh hi hlawhtlinna tur zawk a ni a tih kha dik khawp mai a. Ei nakinah chuan kan la thleng thei mahna tunah erawh chuan kan ram dinhmun kan ngaihtuahin ei man tur a la tam si a, kan inhup fe kan tih pawh hian a pawp a la tam si international border zawng zawng hi en ta ila chuvang chuan tan tlan a ngai a. Tichuan, zu zawrh phalna engzat nge in pek a tia? Kan pek pawh kan hre lo a zu zawrh phalna hi chu. Amaherawhchu Pu Speaker, kan pe anih chuan a hma an pek sa pahnih, Champhai Winery leh khilaia hna eng nge ni kha, Tlangsam Winery leh Hnalan Winery bakah kha chuan Bicho Grape tih a niin ka hria hming kha a ziak kan en ta mai lo a, Champhai chu chu kan pek belh chu ni mai a, chuvang chuanin an pek kha pakhatin kan chhunzawm chauh a ni tunah rih chuan. Amaherawhchu Pu Speaker ka sawi duh chu, Grape wine chungchang leh beer chungchang kha ania kan pass a kha zu a ni lo tih hi kan sawi nawn leh duh a. Hetiang mai mai hi khel loh hi Pu Speaker a tha kha ti khawp mai a, eng nge maw thiam chan tumna neuh neuh lutuk a hi chu rorelna inah hi chuan tih loh atan a tha zawk mang e aw te pawh kan ti a, engpawh ni se kan kal pel ang. A dawn leh ah hianin a tleirawl ti ve lo te tana ngaihsak chungchang te kha an sawi a, social welfare subject a ni chungin excise hian awareness campaign hi kan kalpui tha thawkhat a, home home department police lam pawh hianin an kalpui ve bawk a. Sawi tur a tam hle mai, ih ka kal pel tawh mai ang, ih a dawt leh ah Vision Olympic atan enkawltu tur an awm tawh em tih te kha kan kalpui mek tawh zawk a, training te pawh a chhawngin kan nei chho tawh a, coach te nei belh zel tumna awm em tih kha Pu Speaker a theih ang angin sum awm dan a zirin kan tih belh zel ang a, a kha ses hmanna kha kan lo thlir reng a ni tia a lawmawm hle mai a, hei hi kan duhthusam a ni a, tun hmain Lesde hi hming dang deuh a put lai atang te pawhin Tawngmawi lo ni lo se department mualphaw a lo ni zauh tawh thin a, chuvang chuan langtlang leh tha taka kalpui hi Pu Speaker kan duh dan a ni a, min venpuitu a lo tang zel se, kan kal sual dawn a nih phei chuanin ei a flag lo veitu ah te pawh min ei tang se kan inven tlanna tur a ni. A sawi ang khan pawisa tam chuan ei thil hi kal fel lo palh awm thei a ni, tu pawh kha thlemna kan inveng zo lo palh thei a, inven tawn hi a tha kan ti tak zet a ni. Tichuan tourist lodge engzah nge kan enkawl tih kha zawt a, 37 kan enkawl mek a, 30 hi kan outsource mek a. A neih belh chiam lam ngai maiin potential area strategic location ah chuan neih belh pawh hi kan ti lo a, amaherawh chu a awmsa thuam that a, a theih ang ang privatise hi kan duh dan a ni. Pu Vimal Sawmtuanga Lunglei North bialtuin a sawi lei tlangpui hi Music Festival hi Serkawn-a tih dan a awm em a tih kha Pu Speaker kan assure duh chu ama hoin ani kan zui anga kan la en anga a tha nih chuanin tih theih loh tur thu a awm hauh lo amaherawh chu a hmun hma te a hoin kan en phawt ang chu tiin kan han ngen a ni. Tichuan, Pu Speaker, a dawt lehah chuanin Mualthuam North-ah khanin mla fund leh fund dang awm atangin ground kan lai a, hei hi a chei puitlin danah tan min lakpui thei em a ti a. Hei kan theih chin turah hi uai deuha sawi ka duh chiah lo a, amaherawh chu hei theihtawp kan lo chhuah ang tih chin erawh chu kan sawi ang e. 18na sawi thuah chuan Pu H Lalzirliana Mami bialtu zahawm takin a sawi kha Foundation stone lei chungchangah khanin nie hei kan thiam lo a nia, a hun laiin kan lo sawm lo palh vang a ni ka hriat chhuah veleh program ka en a bialtu tel lo ka tia sawm nghal a ngai kan ti a tichuan kan sawm a, a thil sawi pakhat Foundation stone lei kha chu Kan lo siam tha leh ang Pu Speaker. Bialtu mla hming hi chiang takin kan ziak dawn a ni. Tah chuanin umm langsar deuhin kan lo ziak ang e. Tichuan umm Chanmari FC in Leslie a sponsor an ni Aizawl FC in an la nei lo a tia kha Chanmari hian an deal a Aizawl FC hian an deal lo a. Chuvang chu nih mai ka ring a pakhatna chuan. Pahnihna chuan Chanmari pawh hi engmah ih Inbiak fel a lehkha in kan la nei lo a, anticipation in an kawrah jersey chhut a ngaihtuah si avangin chu chu ni a amount a pawh sawi fel a la ni lo a, chutiang tak chuan a ni. Engpawh ni se, ni e, khan chin a kan sawi chiah. Mizoram a Building and Other Construction Worker Welfare Board te min tih lar sak theih dawn chuan hei an mahnin an deal a nih te chuan a theih a, mi deal lo na nana kan lo sponsor thei cheu em va tih thu kha chu Pu Speaker a awm chiah lo a, chuvang chuanin a deal te kha hreh lo se kan pek theih chinah chuanin thei tawk kan lo chhuang e. A dawt leh chuan 19 Pu TBC Lalven chhung Aizawl West chuan ina a sawi kha revenue source kha a sawi a, Pu Speaker ah ani hi a sawi huai ngam deuh a nia, i excise hi revenue lak luhna tur lam a nia, in hlawh a kal ral deuh vek mai a kha a la ti deuh a, amaherawh chu eng emaw zat chu kan la lut ve a, hei ni e, zu zawrh lai te khan a lut tam a, tunah chuan a lut tam ta rih lo a, a comment thui a chak awm khawp mai a, amaherawh chu insum theihna kha nei a ngai si a, kan duh tawk mai ang a, a dawt leh ah chuan. Tourist infrastructure awm lo zawnga kal a tih te pawh kha a dik a, amaherawhchu a basic amenities hi chu kan nei ve a ngai a, a sakbelh bum bum vek lo deuh a kal te pawh a tha ang a, chutih rual chuan sakbelh leh chei thata min an tlawh duh zawk tur hmun hma te pawh hi a la awm ve bawk a. Tichuan hetah hianin a sawi a chu keimahni lam inpeih a tul thu a hi. Kuminah hianin tourism ina kan thupui chu awareness leh capacity building a ni, sensitization a ni. Mi in tourist, Pu Speaker chiang deuhin kan sawi duh chu nangmah kal tlangin Tourist hi an lo lut a kan la lawm em em a ni. Nakin lawkah chuan kan lawm lo mai thei. Tourist zinga miin mi an pawng sual emaw an che mawi lo emaw, in keini nen buaina a chhuak emaw, chutah chuanin eng emaw avangin kan buai anga, mi tam takin eizawnna turin tourism thilah an lo invest tawh si anga, hotel, homestay, motor leh thil chi hrang hrangah tah chuan eng emaw a chhuak palh ang tih kan hlau em em a. A tak takah chuan tourist influx rawn awm pawh hi department chuanin eng nge ni, hlauthawng dep dep chungin hlim siin kan lo dawngsawng a ni. Tichuan Council of Churches in Mizoram nen meeting kan nei tawh a, session zawh veleh hian kar leh leh pek a ni ang chu. Tah chuan Synod nen meeting kan nei leh dawn a, chumi zawh Civil Society lam hei yma te, MHEP te, zirlai pawl te kan la meeting pui dawn a, kan zavaiin kan inhawn tlan a ngai chutih rual chuan kan tih tur tih loh tur te, heng ang lo kal te, lo dawnsawn dan te, tah chuan eng role nge kan play tlan ang tih te. Pu Speaker, ah tunah chuan kan la lawm a, amaherawhchu nakinah chuan mi eizawnna mai mai tia hnawk kan tih chin hi a thlen kan hlau em em a ni. Chutah chuan kan tan tlan te pawh ngai chuvangin tang tlang turin kan han in sawm a, nangmah kal tlangin Tourism industry hi Pu Speaker, mimal ngaihdan ni se Mizoram tana industry lian ber ni thei a ka ngai kei chuan. Hei ai lian hi kan nei thei maiin ka ring lo va. Amaherawh chu kan lo dawnsawn thiam a ngai dawn a, nakinah tourism ina sum a generate dan te sawi kan la tum dawn a, a la hma dar riat chauh a la ni. Ih, tawi tawi deuhin sawi ka rawn tum dawn a ni. Pu Speaker a dawt leh ka kal tawh mai a, Pu Singun Lian chunga Lawngtlai West bialtu ina then chuan min fak viau chang leh min hau deuh a, ih, huau huau in ti nasa tia ka sawi chak tawh khawp mai a, hei hi ka lawm hle mai a Pu Speaker, amah deuh chiahin min han sawipui a. Hma pawh khan ka sawi tawh, mi thenkhat ina sawiselna an awm khan a van lawm awm e aw, kan thil tih min hriatpui a nih hi ka ti a. Ni tla te chu kan en reng a, cheng nuai sawm sen a ngai lo, sakawr hmui tuaiah khan a tia. Pu Speaker, sakawr hmui tuaiah khanin sky walk awm ta miah loah khan Congress khanin nuai zahnih 44 an lo seng a nia. Keini chuanin nuai sawm khan mi an hlim a ni. Pu Dawngtea lungdai bialtu khanin lam bialtu khan a sawi kha, mi kha tam deuh thahnem deuh an kal a ti kha. Engchin khan kan chhang lo Pu Speaker, a sihphir lam area a nia kha kha kan han ti a ni. Tichuan hetiang hi a tam thei ang ber siam kan duh. A chhan chu Mizoram a mawi a nuam kan ti a, amaherawhchu miin an kal chhan kha siam kan duh a ni. Chung kan neih chuanin siam zel pawh kan duh a, hemi avanga sihphir ina dawra an hlawkna te, an taxi leh an auto lo hlawk ve na te, a hmunah khan sihphir dawr kan siam tir a, a chungah carnival kha sihphir chauhin an siam a, tichuan community based tourism a ni a, tin nuai sawm zinga nuai thum kha Sakawr Hmuituai Development Committee hnenah a sum faiin kan hlan bawk a. Tichuan an ni ho nen kan ti ho a, kuminah pawh tih kan tum a ni. Pu Speaker kan tum dan chuan January ka ti palh December ni 31 ah kum khata ni tla hnuhnung ber hi Mizo te chuan Aizawl khawpui daia tlang mawi leh nuam em em sakawr hmui tuai tlang atangin a huho in an thah liam thin an tiang a, chumi en tura vai leh sap an lo kal hlan hi chu chu kan vision a ni Pu Speaker, kan thei pawh kan ring. Chuvan chuanin theih tawp chuahin kan bei dawn a, chu mai chu ni loin Swadesh Darshan a kan pawisa lo leh lo lut atangin A ka dawt chiah khaikhawm tur Pu Chate bial hi a ni a, sakawr hmui tuai tang leh a chhehvel cheina atan khian sum thahnem tak kan dah a, tihrawh tin ngei pawh kan duh a, theihtawp kan chhuah anga tichuan sakawr hmui tuaia kumin chu December ni 31 programme lo siam lo ula Pu Speaker kan za vai ni kal teh ngu a, tichuanin ni tla tur kha kan han thlir liam anga a nuam dawn a nia. Hetiang zelin hmun dangah pawh event Mizoram mawina leh a hmingthanna te hi event kaltlangin kan ti lar anga thlalak leh video a dar anga chu chu tourist in an hmu anga tlawh an chak zel dawn a ni. Chu chu kan. Rilrua awm dan a nih avangin a huau huau ti zawnga kan ngai a nih chuanin huau huau tha mi a nia. Winter Festival te kha huau huau tha mi a nia. Mi nuai hnih singa bawr velin an chhim a, tichuan a pawisa che vel kha vaibel chhe li bawr vel an hmu chhuak a, dawr 45 atang khan an hralhna a ni a. Social media reach ringawt hi 8.2 million a ni a, maktaduai riat point pahnih a ni a. Chuvangin Mizoram kha a tha zawngin tih lan chhoh zel kan duh a. A tla ran zawng ni lo a, a sum thawk chhuak zawng, Mizoram pho chhuak a mawina pho chhuak zawng, Mizoram chanchin a duhawm zawng a pho chhuak thei event siam zel hi chu kan duh engpawh ni se, kan thlir daina in ang vek lo chungin tawpsan mai kan tum lo, kuminah pawh December ni 31 ah ti leh kan tum. Chuti rual chuan Pu Speaker kan tih danah hian bana kaih tho a nia hei hi, an khua te kha banah kan kai a, Tlaizawng Paradise siamin phuaibuang ho kan ti a, Chuan kum hnih kan ti phawt ang a, a kum lehah chuan tun ang hian kan ti vek tawh lo ang a, a khuain anmahni lo intodel ve tum se, tlem a zawng support kan la peng a, khaw dangah kal kan tum a ni. Pu Speaker han puang ta nghal mai la, kan tumna pakhat chu nichina Pu JJ sawi dar zo te kha a ni a, tin Pu Muanpuia bial Biate ah te pawh khian han kal kan tum a ni, Biate tlawh chhan kha siam kan tum a ni. Chu chu hemi ah eng nge ni a idea hi chu a ni a, chu chu sawi lanna remchang a ni a, min lo hriatpuitu ni Pu Sing Ngunlian chunga chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. Tichuan Pu Speaker, Pu H Ginzala Champhai North hi a tui em em mai a, zep tur a awm lo a, tourism avanga a hlawkna tel tu chhungkua te pawh mimalin an ni bawk a, tin a nachang a hriat vang te pawh a ni bawk a. Theme kha a sawi a, Mystical Mizoram tih hi sorkar hmasa a hmasa leh nge ni khati lai atanga an lo nei tawh kha a ni a, ti danglam chuang loin kan theme chu a la ni ta zel a. A ni sawi Forest Department tin zawn pawh tourism ni rawh se han tih te kha chu kan sawi ngam lo a nia. Sawi zel rawh se Pu Ginzala la khan Pu Speaker. Ngawi teh aw, Congress hunlai khanin Magnetic Mizoram tih pawh kha a awm tawh lo maw? A ni tawh tho mai thei ale. Magnetic Mizoram tih kha a awm tawh a, Mystical Mizoram tih a awm tawh bawk a. Tichuan tuna keini kalpui ei chu Can Tourism kan ti a, Culture a nia, Adventure leh Nature chumi pathum chu a ni. Dawt leh ah Pu Speaker Doctor Arlal Thangliana Dampa bialtu zahawm tak khanin Marpara a ground ah turf phah tih kha chu kan la commit ngam lo deuh tih ila a tawk mai awm e. A riahna kha a sawi a, tourist lot sak belh zel hi kan policy lo deuh hlek a nia, a chhan chu riah riak reng tur an awm loh chuan mahni ka sawi tawh Pu Speaker, a thawktu pathum pali kan dah ngai a, an hlawh leh a mikhual thleng kha a inmin loh chuan sorkar a tla ran a, outsource zel a privatise kan duh avangin homestay a pawh hi kan han kalpui kha ning pawh ni se a hma enge ni a thahnem ngaihna kha a fak awm khawp mai. Hnahthial grass phah chungchangah khan Pu JJ an lawmthu la sawi lo kha thiah kan zu en zauh a, a harsa ve bawk a ni Pu JJ tan chuan. Kum 2021 December a hawn daih tawh kha a nia, amah Pu Pu Thangte hi ka ti lai a, i saw lampang mla kha nia chuvang chuanin a kar a hla hret tawh a ni, chuvangin a rawn sawi chhuak lo mai mai a nih ka ring a. Reiek chungchang kha, i Reiek chungchang kha Pu Speaker, Dampa bial chhung a nia, Anthurium Festival pawh kan ti leh dawn a, kum tin a hun nghetah kan nei anga first week of October ah i hei hnam dang vai kan tih mai ten an hmelhriat a nih avangin engtikah nge in ti leh dawn an ti a. Convergence kan uar a Pu Speaker, hei kan mla ka kan Minister zawm tak Horticulture changtu Pu Si Lalsawivunga ho hianin Horticulture nen Convergence in Anthurium Festival tha tak hi rei ek a kuminah kan ti leh dawn a ni. Tin, lei tlangpui pawh kha a kal tho dawn bawk a ni Pu Speaker. Tichuan rei ek bikah khan potential nei thu kha a sawi a, kum 2006 hnuah rei ekah engzat nge sum lut tawh tih kha kan zawh tir a hei. Nuai hlir 326 .57 a lo lut tawh a, Reiek atan hian lut hnem tawh khup mai a. Tuna Pu Speaker kan kal danah hi chuan PPP in kan kal dawn a, nakin a mi tur kan sawi nghal mai ang ti hian a rem nghal a. Tuna Suresh Darshan a kan pawisa hmuh ho te hi chu a khawtlang nen kan indawr zel a ni. Kei pawh kan kal ve zel a kan indawrna tichuan hei hi kan din dawn a, revenue sharing a ni dawn a, za chuti zat inkhuain in nei ang a, in enkawl bawk ang a, za chuti zat chu sorkarah in chhung lut bawk ang. PPP in kan kal ang a, nangni leh keini kan tang kawp ang a, ownership erawh chu khawtlangin in nei zel ang tiin. Chu chu Pu Speaker tuna kan kal dan a ni a. Engpawh ni se, Reiek chungchangah pawh hianin tun tumah pawh hian kan chei that tur zingah ka Tourism Department a ka thawhpui ten an thlang tel nghe nghe a, chu chu kan puanna remchang ni se tin Ailawng lam pawh tih tel kan tum bawk a ni. A dawt leh chuan Pu Lalmuanpuia pun te hrang tur zo bial tuina a sawi kha kutdawh chungchang kha hei Nakinah kan sawi dawn a, Sairangah khuan Excise Station ah phalna kan dawng tawh a, chu mai chu ni loin a mihring lak phalna pawh vawiin khan kan dawng leh nghal bawk a, kan lawm hle mai Pu Speaker. Chuan a kut dawh ven lai tak kha chu Excise ni loin Home lam a ni maithei a, kha kha chu kan duh tawk anga a biala kan thil tih tur avanga lawm thusawina te kha a sawi a, Pu Muanpuia hi pa duham lo a nia, pa chuh hel lo a nia, chuvang chu ni maithei i malsawmna a dawng hlauh dawn a ni. Chuan a hnung berah chuan Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte ina a sawi hmar lam tlang dung ruihhlo a tih kha kan House Leader khan a sawi tawh a, hei hi meeting ah tum hnih a ning ka hria kan sawi tawh a, helai ver vek chungchang te leh khi lam atanga a lo tlak thlak dan ang kha keini hianin hmun hma kan nei lo a, Police duty na hmun zawk a ni a, Home Department kan chai hunah te pawh Home Minister in a rawn react thei beisei ta ila pawimawh khawp mai. Red card engzah nge in pek tawh tia kan la pe lo a ni Pu Speaker. Tichuan NCC chungchang kha min fakpui a kan lawm hle mai a, hei kan kan Chief Minister hianin NCC hi i uar ang u tia self discipline a ni a, ruihhlo dona a ni nghal bawk a, NCC atanga zir chhuak te hi chu an zia awm a nia a ti a, thenkhat chu chhungkaw inrelbawlna ten a zir loh avanga zilhna leh discipline pawh dawng mang lo te an awm bawk avangin NCC hi kan budget neih ang zelin theihtawp chhuahin uar ila kan ti a, informal chuan School Education Department leh Higher changtu Doctor Vanlalthana leh CM nen kan pathumin kan lo sawi tawh a, Pu Speaker hei formal deuha i lo sawi vat pawh kan tum dawn a nia, chu chu Pu Chhantea kha kan assure duh bawk a ni. Tichuan advertising chungchang ka ti nge va tlem ve tih kha INPR an centralize tawh vang a ni a, kha kha kan budget min rawn ngaih pawimawh pui a, kan lawm hle mai a, tourism ah training a pawimawh thu min vei pui a, kha kha thil lawmawm a ni a, kan lo sawi tawh a, chu chu i nichinah khan Pu training nei Speaker pawimawh khawngaihin aw. A rawn tih hmaih palh nge ni? Darlawn field kha a sawi tum khaih deiin ka hria, i theihnghilh aniang a darlawn field tak kha. Darlawn field kha aw kan chei tha tawh a, amaherawhchu phul lem erawh chu kan la phal lo a, kan pawisa nei ang anga kan hman turah kha chu kan hmang zo tawh a, kha kha kan siam tawh zingah khan a tel a, tun dinhmunah darlawnah grass hi phah ang le tih kha chu Pu Speaker a pawisa awm hma puan hi chu sawi sual palh a awm thin a, chuvang chuanin la puan loh phawt mai hi a tha rihin ka hria. Hei kan sawi sual lohna turin tichuan minute nga te te department pali kan nei a, chu chu han sawi kan duh a. Excise and Narcotics Department chungchang hi Pu Speaker, Sangchakua 76 March ni 15 din a ni a, tun Pathian i lawm tur hi kan kum 50 na kan Golden Jubilee a ni dawn a ni. Thawktu pariat a bul tan khan tunah chuan thawktu 172 post kan nei a, 459 kan nei mek a. Tichuan kha lirthei thar kan nei dan te, thawktu thar min pek dan zawng zawng kha kan hre tawh a. Chutih rual chuan Department van duai a ni deuh a, Zawmpui Ministry nei lo a nia khu lamah khuanin Home kha a ni daih a, Amit Shah hmu tura kan kal kha a rem chiah lo deuh protocol a, keini chu khu lamah Ministry kan nei lo avangin helaiah State ah min lo duat hlauh a, hei hma kan sawn zel a, kan lawm hle a ni. Thil ngaihnawm ve deuh kan sawi tel duh a chu Pu Speaker, hei heroin number four kan man zat hi kan sorkar hnu angin chhut ta ila hnih thum atang khanin hnih thum December atangin kg 82 point. Pakua bial pariat a nia, a ngaihnawm ka ti tak nai ngaihnawm lo a, kg 80 daih la kan pawm zo mang lo a nia, chu chu excise man chauh a ni. Home lampang te nen phei chuanin a thahnem dawn. 2025 kg 35 kan man a ni. Methamphetamine tih 20 ni kum chhung khan quintal hnih chuang kg kg 293 quintal thum dawn a ni. Cough syrup hi kan sawi leh daih anga bak chu ka sawi lo anga a kg bawkin te a nia mak khawp mai a daih mai a, ih chu chu kg 207 point pahnih pathum panga dawn a ni. Man a ni. Chu chuanin kan dinhmun dik tak hma kan sawn e kan ti chungin hma bak kan ngah zia hi a la lang ang a. Tuna mi 459 te khanin drug trafficker hi 1636 man tawhin case 161 an siam sak a. An thawhrim dan tur chu Pu Speaker kan hriat thiam pui mai awm e. Heti ti hian sawi ta ila chiang ang. Aizawl a night patrolling nei tur ka tih ve tlat mai si a. An ti lo hre si an ti lo thei lo bawk si a. Tichuan a chang chuan chhuna tlak Office a thu te hi zanah patrolling in an chhuak thin. Chu chu Excise Department dinhmun a ni a. Thahnem an ngai hle a. A phur pawh an phur, Pu Speaker zep thu a cheng lo. Ah, tumah kan dem nan ni lovin, tun hma khanin an enkawl chhia tih lam ni loin an phur pui tawk lo nge ni. Ei, tunah chuan an phur khawp mai chu chu kan lawmna a ni a. Ei, keini phur ngawt kha a tawk lo a, anni phur kha a pawimawh em em a ni. Tichuan, zu hi kan khap bur e kan ti chung hian IMFL a sen chi um 10 2,736 Man a nia ni kum chhung khan foreign liquor hi Burma lam atang lo chhuk hi um 1123 a nia. IMFL leh eng nge ni foreign liquor hi FML a teh dan a um puitling zat vel te hi kan sawi dawn em ni aw ngaihnawm asin duh tawh mai ang ka lai chu um te hi lo intiat lo nasa mai hi lo nia. Tichuan 2025 zu vangin mi 6684 kan man a, zu case hi 6786 a awm bawk a. Chu case nen maw an tul ve hle a ni. Tichuan lawmawm em em mai chu home leh center a dah luh hi kan kan chan pual pawh a ni lutuk lo chungin excise hianin an vei ve em em a, mi 443 an nei a. Tichuan home leh center ah hianin kei pawh Pu Speaker excise minister ka nihna angin thu sawiin minister ka nih hnu hian vawi 20 chuang ka tlawh tawh a, de addiction center te camping tih te ruihhlo ngai camping te kan chhuak awl lo va. OKM khawmi phun chungah leh chhanchhuahna home-ah Khawzawlah khianin labour an ni a, an hnathawhna turin, an inhlawhna turin, ruihhlo ngai enkawl ringawt ni loa an tihna turin cement mixer hi kan pe ve ve tawh nghe nghe a ni. Tichuan, chung hunah te chuan correction centre kan tih hei hi Lesde tawngkam chuan Lesde atangin a ni a. Tichuan, anni ho ina hetia an awm tawp lohna turin an hnathawh dan tur skill training te pawh hi kan kalpui bawk a ni. Tichuan, a tawpnaah chuanin awareness campaign leh seminar hi vawi 49 nei tawhin mi 6100 chuangin hengte hi an attend a. Heng zawng zawnga kan han sawi duh chu yma te, YLA te, MTP te min thawhpuina a ni a. Tuna Excise Department mahnia passing out parade kan neih phei kha chuan Pu Speaker, yma hotu zinga mi pakhat hi min rawn phone a, Pu Tete, thingtlangah post vek su aw, narcotics lam tih chakna atan kan duh nia aw an rawn ti a ni. Kan thawk ho tha a ni. Tichuan, CM in a sawi tawh a, Cats hi zone sawmah inthenin Aizawl khawpui hi an tuam mek a, Excise ho nen atang kawpin an suar tluan thin a, tichuan kan thawk ho tha hle a ni. I tawpna atan chuan Excise chungchangah ruihhlo hi Pu Speaker a bo duak dawn lo, kan tan ho a ngai a, theihtawp hi chhuah tlang ang u. Khawlaia an bu lawp lawp te pawh vawiinah kan thian a, kan duty laiin an awm lo a, kan bo chian lo chho leh ti reng reng chu a nia, a har ve khawp mai a, nimin te thleng khan phone kan la dawng a ni. A dawh leh chuan sports chungchang a ni a, kan budget hi 101 point pali pahnihin a punga kan lawm hle a, nuai 38 bawr velin. Tichuan sports ah hian incentive cash award hi kan sawi duh a, incentive cash award thar kan kalpui a, February ni 25 2025 khan notify a ni a, hemi hnuaiah hian kan poll promise a ni a, hei hi inthlan dawna kan intiam angin non-Olympic sports kan tih te pawh kha kan telh vek tawh a. A chhan chu Olympic sports hi awm tak tak lo, kumina Olympic sports hi Olympic leh a ni lo daih thei. Tichuan a dang a dang ve a ni. Chuvang chuan tel vek rawh se. Mizoram State Sports Council ina a pawmpui discipline zawng zawng hi chu tel rawh se tiin kan rel a. Hei inthlan dawna kan au hla a ni bawk a. Incentive cash award dawng ve lo Sport Association ten lo kal a ka bulah an vui thu te leh min promise thei em zpm in an ti a. Chutih lai kan leader. Tuna kan Chief Minister ni ta hi ka va bia thei e lo tiam rawh. Chutiang na nana chu kan sorkar chuan kan ti thei tur a ni ti a. Tichuan tuna kan sem zawh takah khan heng atang hian arm wrestling, body building, muay thai leh power lifting te hnena non-Olympic sports discipline nena kan pawisa sem chhuah zat belkhawm hi nuai 22 7 leh 60 a ni. Pu Speaker an mittui te tla hial a ni an dawng chu a hmuhnawm ve khawp mai. A dawt lehah chuan empowering sports kha chu ka sawi tawh lo ang. Thingtlang thleng phak kan tih kha a ni a, ban a kai atangin a ni a. Public Public Private Partnership mode a kalpui a ni. A dawt lehah chuanin Grassroots Sports Development Programme hi Pu Speaker kan sawi duh a. School Education Department Minister Doctor Vanlal Thlana A hnenah nangmah kal tlangin lawmthu ka sawi e, Pu Speaker. Nuai 92 min pe a ni. A pawisa ringawt kha a um lo a, in ti tha thei zawk ang sports in kalpui rawh u ti a. Tichuan, i material thlan chungchangah te, discipline thlan chungchangah, coach training chungchangah sports nen kan ti ho ta Mizoram State Sports Council ah GSDP an tia Grassroots Sports Development Programme kan kalpui a. Kum ruk atanga kum 14 inkar Centre 46 ah infiamna thlan bik ah naupang sang chuang kan training tir mek a, kan chhunzawm zel dawn bawk a. Hei hi Empowering Mizoram Sports nen khan a kal kawp chho zel bawk a ni. Pu Speaker, Tuipui Ral Games leh Tuichang Ral Games chungchang hi nikum ah khan ka sawi lang tawih maw ka hre lo va. Tichuan anni pawh an banah kan kai a, a tawi zawngin an an kalpui thin football leh volleyball chu an la kalpui reng a. Amaherawh chu a bak EMS a kan discipline zinga mi kha inthlan duh chuan nuai khat zelin kan pui ang kan ti a. A association lamah kan va pui a, nuai khat zelin a thlengtu Tuipui Ral leh Tuichang Ral Games, Games and Sport Association in singa ve vein kan pui a. Kum thar atang chuan nuai khatin kan pui tawh dawn nghe nghe a ni. Tichuan tunah hian Tuipui Ral Games ah kumina bik khanin Boxing, Archery leh Weightlifting an kalpui a. Tuichang Ral Games ah April thlaiin an nei dawn a, Boxing, Wrestling leh Weightlifting ah kum enge ni kum 16 hnuai lam tan inelna an buatsaih dawn a. Heta talent nei tha hi Empowering Mizoram Sports hnuaia Vision 2036 a train leh turin i talent identification kha kan kalpui a. Hei hi a lawmawm hle a, tin award kan dawng a, award sawi chu zahthlak deuh a, tute nge min pe tu tih lam avang khanin Best Upcoming State Promoting Sports and Physical Education atan kan thlang cheu min ti a, tichuan tute nge min thlang tu kha kei pawn ka hre lo a, kan han en chiang a, a hmun hma te kan zu en a, rintlak deuh mai a nia, International Centre New Delhi ah Confederation of Sports and Recreation Industry te khanin Mizoram hi min thlang ve mauh mai a ni, kan zu zawt a, Pu Speaker. I upcoming an tia tunah la ni lo nakin zel a, sports promote turin kan EMS hi an lo hre ve chu niin a lawmawm khawp mai a, chu chu kan lawmna a ni. NCC Group Headquarters ka sawi tawh a, Aizawl International Half Marathon kan neih te chu min min sawi sak tawh kan duh tawk ang a. Assam Regiment Sports Quota Pu Speaker, Assam Regiment ah khuan Sports Quota kan nei a, kan lo hnawh khat zo lo thin a. Tichuan Khulaian Brigadier, Assam Regimental Centre ami Vikas Rai Scindia an Commandant, nen kan inbia tichuan a lo chho a, engtin nge kan ti ang kan ti a, a tawi zawngin chumi kal zelah chuan 12 khan lut thawt dawn emaw kan ti a, medical te leh thil dang khan ti chho a, a taka lut a hi chu 12 khan tling lo an tling ta lo deuh a, amaherawh chu Assam Regiment lakna Mizo thalai tun tumah khanin ni chhina kan figure dawn leh ka neih hi a in ang chiah lo deuh a, 154 kan nei a, chung zinga panga chuan hna tha dang an hmuh vangin an pha a, 49 a ni. Tichuan, a recruit a recruitment titute hnen atanga Pu Speaker, request kan dawn a chu min lo puan zar sak la an ti a, April ni khat thleng, kumin April ni khat thleng dilna hi theh luh thei a ni tunah hian Agniveer registration tih theih mek a ni. Chu chu Pu Speaker nangmah kal tangin Mizo thalaite kan han hriattir bawk a ni. Tin, The Mizoram State Sports Fellowship kalpui kan tum a, National level leh a chung lam a training sang zawk kal tur te hianin kalman, hawman leh thil dangah harsatna an tawh thin avangin a fellowship zawngin a kalpui thei em kan ti a, Planning ah kan theh lut tawh a, min pawmpui dawn niin kan hria. Hei hi kan kalpui thei a nih chuan kan lawm hle ang. Tichuan infrastructure hi chumi hma chuan sports leh skill kal kawp rawh se tia kan dilna skill ministry hnuaia training theihna turin less day in min phalsak a, Pu Speaker convergence bawk kan tih kha. Tichuan Mizoram State Sports Council hi tunah hianin training centre ah PMKVY hnuaiah skill ministry in min pawm a, tichuan a hnuaia kan training theih te chu sport nutritionist, Strength and Conditioning Coach leh Swimming Instructor training theihna min pe a, tunah hian training partner kan ni ve ta reng a ni. Lesday partner kha Mizoram State Sports Council a nih chu. Hei hi sorkar kal zel atan pawh hetiang convergence hi a tha tak zet a ni. Sports infrastructure hi approval kan nei tawh hi crore 96.652 a ni a, state level a approval kan nei tawh Saski leh thil dangah crore 41.5 zavaiin crore 128.152 a ni a. Pawh ni se tawpna atana sports bik a kan sawi duh chu infra a tha e. Amaherawh chu Mizoram budget en hianin a chang chuan a zahthlak deuh ka ti a, sports infra a kal tam lutuk a hi. Chhan chu mamawh sector hrang hrangin kan mamawh a tawpah chuan in merit ah an teh dawn si cheu a, chu chu merit ah min teh leh thin si a. Nichina ka sawi ang khan National Games a 27 na hnihriatna bawr vel kan la ni chauh si a, Human Resource Development lam hi kal uarpui kan tum a, chu lam chu kan han kalna deuh a ni Pu Speaker. A dawt leh ah chuan Lesde, Lesde demand number 28 na a rei lutuk tawh dawn lo a nia. Lesde hi department thang duang thei tak tur a ni a, a van nei hrim hrim a department Pakhat chin Excise in Parent Ministry nei miah loh laiin pali ang deuh thaw nei tunah chuan Labour and Employment Ministry chu chiang sa a, Skill Development and Entrepreneurship chu a chiang sa bawk a. Tin, chu bakah MSDE pawh hi kan zawmpui tho an nia, tunah chuanin Meiti te pawh kan zawmpui an ni chho zel a. Panga ang a nih chu Pu Speaker, tunah hian MEA, External, Ministry of External Affairs nen pawh kan thawk ho bawk a, LSD hi Department thang chho thei tak tur a ni a. Tunah hian thil lawmawm deuh mai chu Pu Speaker, LSD hi 11.23 percent in kan budget a pung a, a pun chhan lian tak pakhat chu Mizoram State Skill and Entrepreneurship Development Mission a ni a, tah hianin nuai zahnih dah a ni a. Hei hi Pu Speaker tawi te kan sawi zau luk anga kan Chief Minister ho a kan kalpui thar tur a ni a. Hei hi a ziak a awm si a taka lo kalpui lo a ni a. Mizoram enge ni 2018 daih tawh khan Congress hun lai khan June ni 29 Mizoram State Skill Development and Entrepreneurship Mission an din a, an kalpui hman lo an ni chuan sorkar thar a lo piang a, vawi khat man thukhawm lo a ni. Tichuan Chief Minister in hei hi a tia kan han sawi ho khan in ti nun a tha e ti a, January ni kua ni kum khan MSDEM tiin Mizoram Skill and Entrepreneurship Development Mission tiin kan kalpui dawn ta a, budget ah a bul tanna atan crore hnih dan nia Pu Speaker hei chu min lawmpui ve pawh kan ring a ni. Welfare Board kha Pu Speaker a hei hi chu campaign ngai deuh a nia Pu Speaker min hrethiam se. Ni zanai kha chuan kan bang hma ang. A inziak lut thei apiang hi inziak lut se kan duh. An ham thatna chauh hi kan sawi. Engvangin nge mi in mi in sponsor vak vak min tih pawn mi in hria se kan duh vang a ni. Pakhatna chuan Welfare Board member a inziak lut thei kan sawi tawh a. An inziah luh chuan enge an hlawh dawn, enge an dawn dawn, enge an ham thatna, enge an tih ve tur, inziah luh man thla khatah cheng sawm chu chauh chu ngai kum khatah 120 an dawn thei te, maternity benefit nau an neiin sanga an dawn thei chu sing khatah tih pun a ni. Disability hnathawhna avanga eng emaw ih inhliama an lo awmin singa an dawng thei thin a, nuai khatah tih pun a ni. Marriage, an faten nupui an nei a emaw an mahni pawn nupui an nei a, pasal an nei a, tah chuan ih sanga an dawng thei thin a, sing khatah tih pun a ni. Tichuan board exam hrang hrang an han exam anga an an mahni emaw an faten emaw HSLC, HSSLC, CBSE a distinction a Mizoram board leh board hrang hrang leh CBSE a distinction a pass in te chuan cheng sing hnih an dawng dawn a ni. Tichuan Educate Children Educational Assistance hi KG one atanga pawl riat thleng tan a hmain sang thum kan pe thin a, sang li ah kan pun a, pawl pawl kua atanga 12 kha sang thum pek thin kha sang nga ah kan pun a, undergraduate chinah sang nga ni thin sang ruk ah kan pun a, a hma awm lo ITI leh Polytechnic ah te diploma course an zir chuan cheng sang ruk kan pe dawn. Heng hi Pu Speaker an dawng tawp dawn a ni. ZPM nih kha ngai chuang lo a ni Pu Speaker, an dawng vek dawn. Tichuan Professional leh Technical Degree Course an kalin MBBS te Engineering te heng Welfare Board member leh an fate zingah zir thei an awm hlauh chuan cheng sing hnih kan pe ang a, Post Graduate an zir chuan a hma sang a dawng thin khan sing hnih an dawng dawn a, within Research Scholar an nih phei chuan cheng sing hnih kan pe dawn a ni. Kan sawi chak em em mai chu hemi hnuaiah hianin Pu Speaker a tawp hlei thei lo a ni LSD hi. Tourism pawh a tawp thei vak dawn chuang lo. E eizawnna kailawn February ni sawm khan Governor in min hawn sak tawh a. Trade hrang hrang 23 kan thlang a, tah chuan skill development training an kalpui dawn a, an training chhuah hnuah an bana kan kaihna turin an start up na turin bungrua cheng singa man hu kan pe dawn a. Pilot mode in kan kalpui dawn a, Aizawl tlak lam i ti phawt ang kan ti, Aizawl West one, two, three ah baseline survey thenah chuan yma te nen te, Zirlai pawl te nen te kan kalpui zo vek tawh a, tunah hian he hnai tan theih maiin kan peih tawh a, tah hian beneficiary 2104 kan target a, vaibel che 27.1 pakua kan dah a, hei kan kalpui dawn a, hei hian kan skill ecosystem hi min thlak thei kan beisei a ni kal zel turin. Tichuan a dawtah chuan nichina kan Chief Minister rawn sawi Rabi Chertu kha a ni a, training exam tura inbuatsaihna enge ni hmun hrang hrangah kan lut thin a, tah chuanin MPSC hnuai, UPSC hnuaia exam tur te inbuatsaihna singa atanga nuai khat thleng an dawn thei dan tur te component hrang hrang kha kan nei a. Tin, henga inzir chhuak foreign an hnathawk thei tur tan nichin an sawi lang zuai tawh cheng nuai khat thleng a tanpui theihna kan bil tel bawk a, beneficiary mi 120 awm thei turin kan duang a ni. Pu Speaker, hand holding chu nichinah khanin House Leader in a sawi a, ka sawi tawh lo mai ang a. Hemi hnuaiah hian MBOC WWB hnuaia In ziak lut te tan an bana kan kaih theihna turin kan buatsaih dawn a ni. Tichuan, awareness campaign a kan tih dan zawng zawng te kha chu ka duh tawk anga i nichina kan sawi ang khanin he Welfare Board hi a tha em em mai a ni. Hei hian tih theih tam tak a lo nei a Pu Speaker. Khulaiah kan zu sawi tawh a Union Minister hnuaiah kan sawi ho a, Commissioner leh Minister dang zawng zawng India ram state ami te an awm vek a, Secretary rual te. Chuta ka sawi chu kan sawi nawn leng a, a kalpui thei dan leh thei lo dan in ngah lutuk a, state te ah chuan kan ti ve thei vek lo. Chuvang chuan kan kalpui thiam danin kan kalpui ang. We will not break the rules but we but allow us to bend the rules kan ti a ni. Tichuan, lang tlangin kan kalpui a, a ngah that taka kalpui kan tum dawn a. Tin Pu Speaker kan sawi duh chu kan Saski sum zozai atanga 1% hi a lo luh zel dawn avangin Welfare Board hi a lian zel dawn a. Chuvangin hemi hmang hian Mizo thalai ten, Mizo kut hnathawktu ten, labour ten, construction worker ten a thatna tak tak hi rawn tem se, rawn inziak lut vek se kan duh a. Chu chu kan la hre tawk si lo lai hi kan ui a ni. Chuvang chuanin tu pawh hemi thahnem ngaia inziak lut turin kan insawm a, a dawt leh chuan Overseas Recruiting Agency session hmasa kan sawi thawi a kha kan lo ni ta. A tawi zawngin Mizoram Council for Vocational Training Leslie hnuaia mi chu Minister of External Affairs in min pawmpui ta a, ram pawna hnathawk duh ten State pawn agency hnuai an inzia luang kha a ngai tawh lova, Leslie hnuaia lo kal se kan lo ziak lut thei tawh a, dan ang thlap a sorkar kaltlang a ti thei hmasa ber state kan ni Pu Speaker. Private an ni thin a midangah chuan keini chu sorkar kan nia. Tihsual deuh pawh kan nei Leslie hminga inzia lu kan tum a, thui deuh kan kal hnuah lo thei lo a tichuan Mizoram Council for Vocational khami training kha khami hnuaiah khan kan inziak lut ta a. Tichuan tunah hianin Overseas Recruiting Agency hrang hrang atang hian kum 2025 ah Japan ramah Mizo thalai 42 kan thawn tawh a ni, Pu Speaker. Skill development lama hmalakna hi a tam khawp a, i ka sawi vek tawh lo anga i skill training chhuak tun tun financial year chhungin 2111 kan nei a, ram pawna eizawng tura thawn chhuah hi a hrang hrang less de mai ni lo, kan hnuai inziak lut tena An thawn chu Japan a ni deuh vek a, then chu Singapore, Brunei leh Turkey te pawh an tel a. Chunga kan thawn chhuah bel khawm chu 79 a ni Pu Speaker. Sorkar tan hna pakhat lak pawh a har em em mai a, Group D pawh lak a har a ni. Chuti laia Mizoram pawna hnathawk thei 79 keini leh kan zawmpui tena an thawn chhuak thei hi kan lawm ve takzet a ni. Tin, Lesde bikah hianin School 12 ah Skill Lab kan dah a, hei hi chu a lawmawm a ni. Chinah India Skill North East Region a pakhatna kan nih thu kha Kan Chief Minister in a sawi tawh kan lawm hle a ni. Chuan a dawt leh chuan Lesde kut hei chu tlem a a tirah khanin a hming phuah lai hianin ka awm lo va, ngati nge ni aw ka tia, a thlak them ka tia, thlak kha kan tum dawn a, a kut bawk chu min ti leh dawn a nia, min min sawisel dawn a nia ka tia. Tah chuanin Pu Speaker, a lo thlak thei tawh lo Ministry engkim ti fel vek tawh a ni a, amaherawh chu kan thlak ang tih kha ka hlau leh hnuhnawh a, nichina ka sawi ang chiah khan a thenin an troll a, a thenin fiamthu thawh nan an hmang amaherawh chu A lo tha ta em em mai a, a lar ta a, a hnuaiah Model Career Centre kal tlang ten Job Fair te kan buatsaih a, establishment hrang hrang hemi hnuai tang hian a hmunah hian hna hmu nghal Leslie ku chhungin mi 28 kan nei. Interview tura koh mi 180 kan nei. Mpex Portal kan tih Employment Portal inziak lut mi panga, Career Guidance leh Counselling pek mi 250 kan nei a, PNNAPS hnuaia Awareness Campaign hemi kal tlanga chhim mi 500 kan nei a, Japan-a Overseas Employment atana training tura inziak lut Leslie kut chhung hian mi 190 kan nei a ni. Tiin ni china kan sawi, Welfare Board ah khan mi 150 an inziak lut a, sorkar scheme thar, scheme hrang hranga inziak lut thar mi 234 kan nei belh bawk a. Tin, Free Medical Check Up ESI kal tangin kan nei a, mi 1000 chuang. Leslie kut chhimtu hi mi 75 507 an ni a. Pu Speaker, Mi kan state fund kan hmang lo leh nghal a, kan nawr chhuak leh thei a nih chuan nakumah pawh Lesde kut hei aia hawrawppuia ziah hi kan duh a ni. Chuti leh kan tum, kan kut leh dawn a ni. Umm. A dawt leh chuan Pu Speaker hei eh convergence kan sawi kha Land Revenue Settlement Department nen hian convergence tha deuh mai kan nei a. Convergence framework hi July ni 25, 2025 khan kan ziak a, Pu Bilal Chhanzoa ho hian kan han bei a. Pu Speaker hei hi a ngaihnawm ang reng khawp mai a, a chhan chu ITI ah khuan Surveyor training na hi awm a ni. Chu Surveyor training chhuak chu Mizoram sorkara Revenue hian Surveyor ah an pawm tlat lo a ni. A buaithlak khawp mai a. Chu chu engtin nge an pawm thei ang kan ti ta a. Revenue in in curriculum te ti danglam ila trainer tur enge ni faculty te kan rawn pek belh cheu anga kan phal ang a taka kan hman tur course hi inzir anga an ti ta a. Tichuan Pu Thanzo nen kan han sawi ho a a tha ang kan ti a. Kan thawhpui ten min lo phurpui em em a keini ai maiin an phur a tichuan Leslie leh Revenue chu kan thunzawm ta a, ITI leh Revenue chu. Tuna ITI a Surveyor train leh tur hi chu an train chhuah a, Pu Speaker, Mizoram sorkar hnuaia Revenue Department in Surveyor ah an pawm tawh dawn a ni. Tun hma zawng khan an lo inpawm lo tawn a, Pu Speaker a hahthlak thei khup mai a, train chhuak khan pawm tlat lo a ni. Tunah chuan an pawm tawh dawn a ni. Tichuan, ka duhtawk hnai dawn tawh anga ka sawi rei leh lutuk ang tih ka hlau a. Kuminah chuan kan tum chu kan ITI em em dawn a ni tih hi a ni tawp mai a ni. ITI hi Sorkar in crore 25 in Saski Train Building min sak sak a hman tangkai kan tum. Tunah hian ITI tih changtlungna atan hian Pu Speaker, Ministry of Electronics and Information Technology hnuaia CSR kal tlangin Artificial Intelligence zirna AI Skill Lab kan siam mek a, hnuai 68 kan dawng a. Tichuan trainee 300 chuangin tangkai takin AI Skill Lab hi an hmang thei dawn a, chu chu ITI ah dah kan tum a ni. Pu Speaker, ka sawi dan takah chuan IIT a lar a, ITI kan hmusit deuh amaherawh chu I awmna hi thlak kan tum kan tia ti hi a laia mi hi a ding lamah kan dah chhan ang a, IIT emaw an ti tur angin ITI hi i thuam tha teh ang u tiin ITI ho ah again Leslie bulah pawh ka sawi thin a, khu lama kan hotute bulah pawh ka sawi dan a nia. Tichuan Bharat Force nen tangkawpin CSR 77 kan hmu a, chumi hnuaiah chuan Automation, Drone Technician leh Welding Simulator leh 3D Printing zirna ITI Aizawlah hian kan dah dawn a ni. Tin, Toyota Kirloskar Private Limited te nen tangkawpin Toyota motor siamna khawl leh a hmanrua te bun a ni tawh a, zirtirtu tur training na te pawh kalpui a ni tawh a, first batch tunah an kal mek a. Tin, Ministry of Environment and Forest, Government of India atangin Refrigeration and Air Conditioning maw, Air Condition, AC siamna a nih chu, chu chu ITI ah khuanin kan kalpui dawn a, tah chuan bungrua pawh kan dawng fel tawh a. Tin, ban a kai atangin Pu Speaker, Finance Minister hnenah kan lawm hle mai a, ITI Aizawl Lunglei leh Siaha hmanrua kan nei chang tum tawk lo a, hmanrua leina tur 200,000 min pe dawn bawk a, hei chu chu kan lawmna a ni. Tichuan PM Sethu an hia hei chu a takin nakumah chuan kan kalpui thei tawh kan ring a, ITI tih changtlungna scheme lianpui sorkar laipuiin a kalpui a, chungte leh keimahni own effort tangkawp hian lehkha thiam sang ber ber ni lo te hi eizawng tlak a chher chhuah theihna turin kan ITI nei te hi thuam chak kan tum a ni. Tikhan ka duh tawk mai anga State Level Committee in Minimum Wages in hourly rate darkar rate a I hna siam enge ni hnathawh theih dan tur kha kan buaipui mek a kha kha kan peih fel thei tep a ni. Pu Speaker a inthlahrun awm lek lek mai a. Demand number 43 na Tourism Department hi Department lian ni lo mahse a thawm a lian ve thung a. Tin, i Department inlungrual Department thawk rim an nei a, an hnathawh te chu nichinah ka lo sawi nual tawh a. Tichuan tunah hian empanelled expert mi 15 kan lak thar ten Homestay tih te, restaurant tih te, hemi catering unit, picnic spot, resort hrang hrang te hi i tuna regulate loh en dik mang lo a awm hi en dik hna te kan thawk chho tan dawn a ni. Tin, keini lo sorkar ve hnu hian ni a project lam i khulam atanga min pek te a ni tlangpui hlawm a, hengah hian i vaibel che zanga 89.41 project hmuh tawh a ni a. Hna kan thawh mek phei chu vaimel chhe 651 a tling a ni. Pawh ni se Aizawl leh chheh velah khualzin kan hip leh zual nan leh an tlawh tur hmun hma tha zawk kan nei theihna tur ten hma kan la dawn a. Saski Part 2 atangin tun hnaiah crore 250 kan dawng bawk a, hei kan lawm ve tak zet zet a ni. Pawh ni se kha kha chu hei ka sawi ber tawh lo mai nge helaiah hi sawi kan duh lai chu a ni a. Kum 2025 26 ah January thlengin mi Nuai riat 1187 khualzin kan nei tawh a, kum hmasa aiin 152 velin a pung a, Pu Speaker ka sawi duh lai taka chu hei hi Mizoram ina kan kan thatpui dan lai hi sawi kan duh ta chu a ni a. Tah chuan khualzin te hianin 5000 te 10,000 te 20,000 te an hmang ang, a then chuan ai tlem te kan chawk rual a average in 3000 lo hmang ta se heng ho hianin mi nuai riat hianin nuai riat angin chawk ta bawk ila vaibel chhe 240 Mizoramah hian pawisa an rawn thun a ni. Chumi awmzia chu sorkar sum bawm an dah kher lo. Then chu thingpui dawrah, then chu taxi driver-ah, then chu hotel neituah, then chu ei leh in zuartuah, a then thawmhnaw zuarah. Kaip te luh loh avang hian kan hlawk lo a ni lo a, heng pawisa vir vel hian economy a siam a, chu chu khawvel ina tourism promote a duh chhan pawh a ni ta a. A takin kan hun laiin a lo chhuak a, Uanpuia khanin ani chu zep nei lo hian a sawi mai zel a, enge engtin nge tih kha kan fin fel vang pawh ni chuang loin rel a lo lut a ti em ni kha, nge ni kan rel fel vang pawh ni loin a ti zawk em ni, a dik chiah a. Sorkar laipui project a ni a, a lo lut a, kan hun laiin a chhuak a, chu chu tha taka kalpui a nih theihna turin tan kan la tlang a. December ah ringawt khan mi nuai khat sing thum sang thum zanga sawmhnihin Mizoram an rawn tawh a ni. Kut chungchang ka sawi tawh a, ih ka duh tawk anga event ih tha deuh deuh neiin heng te hi tourism calendar kan siam a, chungte nen chuanin hna hi kan han thawk chho tak tak dawn a, kan staff nei erawh hi chu 34 chauh a ni a, amaherawh chu indaihlo sawi hman kan ni lo a. Chung ho nen chuanin kan bei chho zel dawn a, hei sawi ang khanin kuminah pawh event hrang hrang kha kan ti leh dawn a, inphurpui tlang ila tih kha kan insawm na a ni. Pu Speaker a tawpna atana ka khaikhawm duh chu tourism chungchang chu ni chinah ka react pah khan ka sawi zau hnem tawh a, ka duh tawk dawn ang a. Thil chi hrang hrang Saski tang te khan kan dawng hnem hle mai, Saski loan hi nakinah sawina remchang kan nei tawh in ka ring lo a, ka hriatthiam dan kan sawi ve ang a. Khulai Finance Ministry Saskia. A khawih tu pa ber, a hotu pa ber pawh ka zu dawr ve tawh a ni, min lo hrilh chu a tam thei ang ber la ringawt mai ro hei chu practically a grant a tia. A tak takah chuan a hlawma inpek a ni, grant a ni. Loan pawh a ni chhiah lo a ti a, amaherawhchu sorkar leiba inzia vang hian loan angin a lang a. Ani chuanin tun atang kum sawmnga enge lo thleng dawn a hriat loh. Chuvang chuan tun atang kum sawmnga chuanin sorkar chuanin a wipe off in ka ring a, a ti a, ama personal rin dan a nia. Kei pawh ka rin dan tho a nia, min ngaidam vek hi ka ring a. Min ngaidam lo pawh chu ni se Pu Speaker, inflation rate atanga teiin tunah hian crore sangkhat loan hi lo la ta ila Saski atang hian 5% inflation anga chhutin tunlai value ang atanga teh chuan 27,600 a kan rul tur chu crore 87 a ni. Tichuan, 6% inflation rate a kan teh phei chuan 27,600 a kan kan rulh tur chu crore sangkhatah hian tunlai value chuanin crore 54 chiah a ni dawn, minimal, negligible a ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan tourism ina nuai a ka ti palh crore 250 tun hnaia Saski a kan hmu te hi kan lawm em em a. Engpawh ni se, leiba state leiba khan a lo inziak a nih pawhin a tak takah chuan leiba a ni dawn lo. Nakinah chuan kum 50 hnuah chuan heng hi engmah tham a ni dawn lo e tih kha Saski ka hriat thiam ve dan a ni a, tumah va hnial pawh ka tum chuang lo va, chungte chu budget kan sawi fiah pahin Pu Speaker an sawi lan tel kha thain ka hria. Deputy Speaker ina a bial ami Lalremsiami Lalremsiami puala hockey khel mual siam a tia kha keimahni state fund atang chuan kan nei lo avangin kan sawi thei lo a, han in thiam nghal e Pu Speaker ka tih lo dan a nia, thiam loh hram hi ka duh a, amaherawhchu Ei khawi atangin emaw pawisa hmu te kan nei a nih chuan kan Deputy Speaker hian a ngai pawimawh khawp mai tin remsiam i chawimawina atan pawh tih theih chu ni se a tha khawp ang. Tichuan Pu Speaker, ah enge ni that taka min lo ngaihthlak avangin lawmthu ka sawi a, nang leh member zawng zawng chungah chuvang chuan heng ka demand number pasarihna Excise and Narcotics cheng mai belte 60 919,000 Sports and Youth Services Department cheng mai belte 27 77 29,000, Demand number 28 na Labour, Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Cheng Vaibel che 32 79 9,000, Demand number 43 na Tourism Department, Cheng Vaibel che 11 93 6,400, a zavai a belkhawm, Cheng Vaibel che 132 69 9,000 te hi he House ina min pawmpui turin ka rawn ngen e, ka lawm e.